Sports Sense mobile application kaltlang hian I om hunda tang in lungma tang I chua ma in parking space I book thei don ani parking space mumal taka I book to nuwa payment ta siamin payment I siam zo nuwa I booking te I timing nei te yen theyanga I timing I du aya I mang rei ani po in I du angin I extend thei don ani Tun episode hian kan startup som pakhat ten kan thang chwa pa te ma a an chengrang anon kaw don ani tin kan show hi in lo thir to chuan in shet thawanga kan soinon le anga startup kan ti hi chengrang ani a tin ngen mu kan ti hi investment kan ti ne chumia chuan sum mai ni lo advisory kan ti te partnership te kha awama tin entrepreneur kan ti hi pasal tha kan ti te kha ni a ti chuan a to bera chuan investor kan ti kha kan thang chwa pa te ani adot le chuan zirlai ni lai changa bultran to hillstack te kan som vele ngale thang chua pa te chibe ule ke hi la dun thlunga kania hei ka partner Emmanuel lom ki mani ke ni hi Hillstack software development firm kania sumdong ta le mi puite man turin software kan siam sak thin ani hun hlut zia kan shia kan hun hlu tak te hi tangkai taka man theu kan duin orin om traffic jam kara khopui chep kara te kan motor keng chuakin pakna turmu mal shelawing kan tlan kwal ve fo to in ka ring in nei in khom meeting le thilti poimo om reng kan motor te keng chuakin pakna turmu mal nei lowin kan tlan kwal ve fo to in ka ring heng kan har sana te hi shereng chungin Sports Sense kanon chop chuak ani Sports Sense hi mobile application turani a Sports Sense mobile application kaltlang hian I om hunda tang in lungma tang I chua ma in parking space I book thei don ani parking space mumal taka I book to nuwa payment ta siamin payment I siam zo nuwa I booking te I timing nei te yen theyanga I timing I du aya I mang rei ani po in I du angin I extend thei don ani Sports Sense hian eng tiangin nge I har satna asut kian kan ti chuan olsam takin I pakna tur hmun a chop chua sak thei che ani chu mai baka hun hlutak I khoral tur kha Sports Sense mang hianin alo ven sak thei don che ani himdam takin I motor I da theyanga chu baka I pakna atanga I sumlak lu te yen let thei don ani adota hian ngen mu hi lo dong tai la kan man dan tur kan dong chin na nia maro chu hei achi chena la ti thei lawa chan chu amang tu te an tam dan zir khan server cost te hi le danglam thei nia chonin heng ba ka hian reserve a hian 1 lakh value alom thei kan be se bokani chonin hei kan revenue model tur ania an book parking space an book che khan an book atang khan book na atang khan 5% hi commission hi kan le dona chonin an dot le hian subscription hi parking space nei tu te tangin sang hi zanga hi thlatin ha an choi ve khangai don boka chona to bera hian an book na khata ka khat an book za khata ka khalon ta se an extend du khan I poisa ta hian som hi panga hi kan ti china hi mi mang hian an extend me don ni chonin an cancel du khan cancel me thei tu ring kan du boka chon research te kan neya kan research ne atang khan heng te hi kan market potential nei theng chu nia kan be sai po aphak in kan ring ani kan lo me letikan kan suzui le ngal me nga a motor nei velo ada tur nei lo ka chan han comment vakka ka tum lawa chawan chani pur bar te ani event khoina sa ni a beng ve zong takani po ka ring pur bar kan som sange Hillstack te hei in thilron chop chua hi a tha ka ti khop me changka anga nia kan mamo tak po ni chowa chuan ama sign khami Sports Sense tro Sports Sense kaka apps ka engtirit nge alen zonga kan timeng chu tuna hianin tingen soi terlawa tuna hianin development phase akan lom lo design phase akan kan omta development hi ke mani khoi tho tur ania I asai se chu alian don lo ani ani internet kha engtiat sak nge approximate in mamo approximate chuanin mani in luma tang te a book tur thau ani dona
in mani in luma tanga wifi kan man tele kan data nei pa ngai hi chuanin olsam tak chuanin man me thei tur chuan kan ring ale kalome Oh, tlung ala Emmanuela. In thil siamir tha ka ti khop mai ma se parking chu kan hrewe kanga AMC aizola chun AMC in thunei nan lo ne ya. Lunglei lama chuan LMC alo dingta a in beto em hemi chung changa hian ingtin nge kha kha parking hi tuna chuan kan kaldan model chu tender an chua parking khalai amun location pakat changtu tur khanan chang tur khanan chang ta ni chuan tu mun khan lo chang ta parking fee a khona revenue enga moza kha sarkar a chung lut ta ni chulai a chun khoilai engtin chiang in voin rol vedan tur kha AMC LMC kha in vodor don nge ni a attender changtu kha in thopui don ni khala kam shul fia deuh them tun din huna chuanin I a hot zone atang hian kan han thur binga ram hlun atanga khatla hi kan en call ani chuda chuan AMC parking kha chu a second step a kan data tun din huna chuan private parking kha kan focus phot don ta ni chu ram hluna private parking a oma kan ba beto bokani chuan maria po oma kan beto boka anni point than ti a kan apps te po mu lan an ngak hlel bokani real time thil poi mo deuh mai chu in FCM a hian real time data kan tiang chi tuna ta khin parking space all nge all lo kha tungai update don chu chu tuna chuanin a masaber tan chuanin I sensor le khatinga kan la mang chi don lawa chuwang chuan a hmuna I duty skill commit parking atana security te khanin an system atang update na tu kan duang photanga a next step a chuanin ultrasonic sensor mang te po in update thei turin kan la duang chho theyang July tak chu challenging rewin ka hria parking in book thu ne ne te mo khalai boy chur deuh kha a thei don atin parking veng tu aga security guard te to me ang mo khala mo parking nei tu te khan in apps a khan hemi motor eng hit tlan suak ta helai space helai spot hi all tai ti kha an lo update zat big lo mai thei ni July tak chu real time solution enga moniom se ka van ti ve and then on GPS based ang deuh chi te le to na hey traffic apps tam tak ang chi het yang hin real time solution om the se chuan avan thadon ve o kati kan khalai gap kha fill up dan o mangem theyang a thei dan tur chu tun din huna chuanin application platform topin kan ron chop chok phota a next step a chuanin image processing mang te pon a spot khami parking spot ka mumal taka rem felani nuwa khan khalai area kha park na tu park motor om to chuanin I color mangin kan tilang don ta ni chu motor om to chuan asenanga chuanin chu a mobile application user application atang khanin alo en vezel thei to don ani hill stack te in ngai tua chuak tha ka ti khop maya hei mania motor han khal chua hian parking a kan buai tlang puya ke po mania bazara ka kala sabzi bazara kaltum so eta AR ground bula motor ka da ke in ka pheya kalet le lama two wheeler scooty ka mangle ti zon motorin ka hole khatiang vel kha tunlai kan buaina ania voinia po hei kan organizer te karon phone a ni salutuka scooty in karon kala ne chan chu tuna parking tura kan buai chutiang zel chuan voinia te po hian in FC lo om to se chuan hadam takin motorin karon khal thei to tur ania chuti laya karil rom deu chu a ol samna lama khan chuan thil kha a ol sam don ta ni amai ro chu kha khan traffic jam te hi asu kiang thengem nge ati zual sawang ti te ngai tu na lo oma en tir nan ina tangin kalo book ta ni dar ni tangin ka motor park turin kalo buka chuan dar ni ma atang khan reserve angai ta ni dar ni che khan ka watheng khel don lawan dar ni ka reserve chuan dar ni tang khan a all char angai don ta kha englo kha parking slot ta kha ke kala thlen lo chuan da all tho ngai ni khala ya khan book ni lo ta se chuan midang arem chang khan tlan lu tanga an park ma yang amaro chu book ani to wang khan kein kalamhang box si lawa midang in an mang thei don box si lawa khala ya khan traffic jam ti
tam pu zok hi ani thei ngem mi pakhata na ol sam na thlen lai khan ti te ril ru chuan alo oma chuan ni chinain ron soi kha in apps atang khan engtin nge khami a all le all lo hriat dan ate po khan main power kha du le zel chuan khami parking na mun sang sanga khan kang ho khan main power san theu adu le si chuan avan all sam le si lo ve ti te ka ngai tu ani chu a mang tu in all sam dewa ava book kha chu ania amaro chu abuai pui tu kha atam le si chuan ti lai te kha ka ngai tu a tin a park na man akha aman zat vel bor tu ra hriat theim entina tun line AMC te thu nei tu ni ta ni motor parking a chuan chu tender an changa kan thian ten an soi to ang khan khalaya tuna parking fee khon hoina kan choi ang tlang pui ang atang hian eng percent vel nge sanang tin mi tuna in vision ma sa chuan AMC parking area ni lovin private parking in titani khap private parking a kha min loren out don ta cheu sela nang mani tan khan a parking man nen khana in phu reng thengem nileng in da khat char taila nge chu ai chuan mi private in khalwa tir ta se alo hlok zok dai mai theya khalai ve la kha in chu dan kha ka van che chak em o tuna kan don dan a chuan four wheeler a hian darga da hian somnga angin kan in chu china chuan in ta chuan in kan in chu chin dana chuan ni khata hian four wheeler hi som angin lo lut angin lo ngai taila chuan khang lir thei te kha atlang puin darkar thum ang zelo dang ta se tinga kan chu ka chuan I still to ka sang a chuan kan ngai lo a percentage ang pun a market size hi engzat nge nin rin tuna hian aizol cholo enchin phot taila private parking ho zong hian ron join ta cheu se theoretically na taka chon join vek don mi lo cheu nia ron join deu vek ta cheu se engzat vel nge chuta tang chon revenue in lak them ring in rin thakata emo kum khatang pon engzat nge in base da kan lo tur vel kat mi lo hian thakata chuan singli ang vel chu aron lut thei kan be sai chu a market size in estimate dan te na ne tro space khatanga space zong atanga chutin ron lut ta se tina nem location occupancy rate kha location pakhata moi sai in profile ka lo chir deu nu ala hemi spot sense ni lo hi thil dang tin nei nin ka hria tun a hian spot sense so hi in ron pitch don nge ni a adang kha soi tel thawin tu mem spot sense kan on pitch spot sense big chaw hi chon dili hian 2 lakhs khalo invest don taila spot sense app big atang in revenue wa chaw hian enge ni kan ron invest don nge spot sense app pa big check kan ron invest don nge ni a in enterprise pumpuya kan ron invest don khala ka min shil fi da uthayan spot sensor chau hin ane hem product biga chau hin ane spot sense big ka chaw mo ani le nachina kan host khana soi to kan offer the maximum 2 lakhs ani a voina hian exact sharing e min pek let veang chu chalo offer ta chawila 2 lakhs chu exact sharing e in phal vele spot sense abi atang hi chuanin ke mani lam atang chuanin 5% bel kan lo theyang 5% chaw mo Alika kan han sui mol mola ka pu Joseph khana ton chiat khan in sing khan ron tar langa bazar kal turin air bula avada kami ke in location ang khan lo ngai rat ta ila pu Joseph ida non dungem munla tak tak ani sia hei tuna kan hu ang hian a quantity antina ram luna munli nia chan maria munni dorpuya munni dorpui te chu azawanya chan mari po zaw em ta ni hei aina sa hian hemi ang engtinge mimal anga nge mun ma lo ne engte hi dorin tu mem ti thengte po khan pu Joseph ate issue atang khan problem tam tak om the kha lo min ka sha chula chu in soi zaw du chuan o ni e kha mi mal hun ma kha kan lo complain a hen atel tho ni zu
ว่าเสียตุนดินหัวจน private จังอ่ะ start pot คันนี่ดานอันนี้โดนตาส่วนนี้มีมัลมุนว่ากันโชว์เลยอ่ะ propose ที่กัน share คัดอย่าง parking space ที่ค่ะมันจังไกลไทยดังกันไงตัวโดนอันนี้ อันนี้ผู้ช่วยเซฟก็สอนนะคะang ay ang book kan ang location na ang hawa ka ang ay ang book kalaw ni ta se iton ang book kalaw ni ta se khatyang ko pala two wheeler man tel zel ang ay na ang ka haka parking tak tak na atan rin tla ka ingay ngem man zel tla ka ni an parking space nei na kha an la thang chho zel anga an ti chho ani chuan amun te po spot te po nei tam zel tura ngai la kan kal na tur ne na ain lalu tu kan ni kha chuan man na chan tur kha om lem lawa amai ro chu kan kal na tur ne na walking distance ani te chuan rem chan na nen chuan thataka kan book ve zel thei chu ka ring ale thil pakhat le kan lo sema sala kan bel log do chu tuna hian working prototype in nei to em proof of concept mo tu na he chuan in design phase angin kan kal to pa ni an space milin kan tuang ang apps a display to thei tu rang khan ka ngai dan chuan potential thada wani in ka shia mizoram cholo apo notice ale mundanga po zau takina scale up thein ka shia chuan du thun sam le taila traffic apps kan ti ang ne integrate thei ta ula antenan tuna bazar ka local don ta ni veng lui tangin bazar ka lo pan don ta khoi kong hinge traffic thol de mo khoi kong hinge traffic lose de traffic kan nom de tur ka ting traffic apps kan ti nen khan integrate thei ni se chun pui tham don mangayo ka tia don't in munashi chun working prototype alom lowa ke chun 5% share 2 lakhs offer ka chu I mean ka ib de ulaka khai sang de ka chu ni thei se ka tia in final offer min an shil teu mizat nge min offer ngam 5% ai de ka chun sang tolve de ulo mole tro in design ka work don nge don lopo kan la shami lo ni theory chu ni tu na kan soi hi o anin ron lok te o ye kan tuna kan design hi ke mani develop tu thau ne ta ke mani design thau ne ta awak nge chu kan ring bok ta chuan in development a po hian in team hi kan pani chau kan ni lowa kan pani ba ka hian in midang paruk ki team angin kan om ve to ta chuan in ania a percent kha chuan in 5% ai kha chuan kan la tol theyanga 7% ang te point kan tol thayang chu tun din huna chuan kan ho zone in khan lo chin chia ta se kha ka chu na kina tili ho tu te ho nen kan la soi ho to ra ngai tai la a thadon ko pin ka ria ma se heta kan train te pu se fa le pu robot te nan soi tong kan practical de win siamula apps tam taki apps tam ta ko mani Google Play in lo tai la App Store in lo ti la man sen lo apps yo ma trend page til ai nge ni a theory chun thada mai apps ma se practical lo man don tak taka customer te na problem an nei tak tak zuk solve si lo a chena page un boina za khwa siam zo community to rang application na software mi om ve te thin ani kha khani lo sham se problem tak tak real world problem kan tiang chi kha solve ngai tu rin du sakna ka hlana cheu kan dom le mai ti khan du tok mai ang o kan tui lu tuk don ta ting ka sha kan lo me